Thil tih theihna, super power, neih hi mihringte hian kan chak theuhin a rinawm a, thenkhat chutiang deuha thil mak tak tak ti thei te hi an lo piang ve leh nawlh thin. Tun tumah hian naupang dangdai tak tak, meialh siam thei te, mi rilru hre thei te leh midang te x-ray ang maia hmu tlang thei thlengin kan en ho dawn a ni. Sawmna, mi rilru hre thei. A chang hi chuan midangte rilru put hmang tur te, kan thil tih a zira an lo dawnsawn dan tur te hi kan lo hre lawk ve thei thin a. Nimahsela he naupang India rama mi Nadana Unnikrishnan an tih hi naupan laia natna pakhat Broad Spectrum Autism an tih, midangte nena inkungkaihna, communication, neih hleih theih lohna natna vei a ni a. Mahsela mak tak maiin a nu rilru erawh a hre thei hlauh thung a. A nu in thumal a sawi chhuah hma hauhin a lo chhang zut zut thei thin a ni. An zirchiannaah chuan a nu chu room hran daihah pawh awm mahsela a rilrua a number ngaihtuah te chu a lo sawi dik chat chat thei a ni. Pakuana, RTC, milem ziah thiamna. Naupan lai chuan kan thiam emaw, thiam lo emaw, lem ziah leh a chei te chu kan ti ve vekin a rinawm a. Kan thai hnawk ve thei hle hlawm pawhin a rinawm. Mahsela he nau Elita Andres, Australia naupang ve thung erawh hi chu kum 12 chauh la ni mahsela artist tam tak aiin a thleng thui tawh zawk a, lemziah lama a thiamna hi thlakua chauh a nih lai atanga lo intan a ni a. A nu leh pa hi lemziak thiam ve ve an ni a, a chhun hle pawh a nih a rinawm. Kum hnih mi a niin a lemziak te chu exhibition naah Tho chhuakin khawvelin an hmelhriat tan a, ani hi mahni puala exhibition nei thei naupang ber niin kum li mi a nih khan ama pualin New York-ah exhibition a lo nei tawh a ni. Kum hnih mi a nih laia a lemziak pakhat phei chu dollar 50, India pawisa phei chuan nuaih 34 vel zeta hralh a ni. A lemziak te hi hmun hrang hranga hmuh theih an ni hlawm a, Russian Academy of Fine Arts Museum-ah leh Arts Basel Miami hmunah te pawh a lemziah hi dah tel a ni ve nghe nghe a ni. Pariatna zana hmu thei. China-a thingtlang kilkhawr tak pakhatah chuan he nau Nong Yo Hi an tih hi a lo piang a, ani hian mitmeng pawl mawi tak chhunah erawh chuan a hringa lang thin hi a nei a. A nu leh pa te erawh hi chu mitmeng dum pangai an ni a, hemi chinah erawh hi chuan engmah danglamna em em a awm hran lo va. He a mitmeng pawl mawi tak a neih bakah hian a ti danglam em em tu chu he naupang hian zanah fiah takin thil a hmu thei a, zawhte mit light a kan chhun a a lo eng thin ang hian a mit hi zanah hian a eng thei thin a ni. He a mit danglam tak mai hian he nau hi thil tih theihna pein Zan lamah duh ang tawka fiahin thil hi a hmu thei thin a, an khaw doctor te leh midang ho sawi danin zan thim eng angah pawh lehkhabu te a chhiar thei a, a duhnaah duh tawkin a kal kual thei thin a ni. Pasarihna, Brainy, thluak tha. Mifing kan sawi apiangin rilruah Albert Einstein-a a lo lang lo thei lo va, ani hian finna tehna IQ-ah khan 60 a score thei a ni. Chutiang chiah chuan he naupang dangdai, Sijia, Colombia-a cheng Miguel Andres Rojos an tih hian kum hnih a niin Spanish leh English tawngin thil a chhiar thei tawh a. Kum nga mi a nih hian IQ an tehnaah pawh 60 a score tling phak a ni. A hnu deuhvah a thiamna te pawh tipung zelin Russian te leh Arabic tawng te pawh a thiam belh zel a. He a thluak tha tak avang hian midang tena harsa ti taka an hriat thin leh an vawn thin kha ani chuan awlsam takin a thiam zung zung thin a. Chumi avang chuan thil tih theihna nei ang maiin midang ten harsa taka an tih thin kha awlsam takin a ti thei thin a ni. The Fire Keeper The Fire Keeper an tih te hi meiah siam chhuak thei te sawina a ni a, TV velah te pawh kan lo hmu thin ang a, hetianga thil tih theihna nei te hi an tawpna a lungchhiat thlak thei hle a, chutiang chu he nau Ima Teplate-i chungah hian a thleng ve lo tur a ngai ila. Ima Teplate-i hi Philippines rama thingtlang khaw pakhata cheng a ni a, a kalna apiangah chuan meialh a chhuak zel a, an khaw mipuite chuan ani hi naupang sual, nawalh nena lenga a kalna apianga thil hal thin niin an ngai a, an inah police te pawh va tirin tihtawp dan tur an ngaihtuah a. An khaw mayor leh doctor tena an zirchiannaah chuan he nau hian pyrokinesis an tih. rilru a meialh siam chhuah theihna a neih thu an sawi ta a. Chumi an hriat hnu pawh chuan an khaw mipuite chuan an hlau hle a. Mahsela a chhungte chuan he a thil tih theihna hi a thunun theih nan an tanpui thung. Emai hian meialh a siam chhuak thei mai a ni lova, an khaw chhunga an mei chhemna tur leh meialh lo intanna tur te thlengin a sawi lawk thei vek thin a ni. Tih thinrim chi chu a ni lo viau ang le. He thil hi a tak tak a ni em tih fiahna erawh a awm hran lova, mahsela Google velah chuan he Emma Teblade-i chanchin hi hmuh tur a tam hle a ni. Pangana, The Star Boy. He naupang kum 12 mi hi naupang danglam tak mai a ni a. Naupang te a nih lai atangin he nau Boriska an tih hian thil thiam a awlsam thei hle a. Thla tlem te a nih laiin a tawng thei tawh a, kum khat a tlin chuan chanchinbu a chhiar tawh a ni. He a thiamna ai mah hian he nau tilartu chu a hun kal tawh a hre reng hi a ni a. Mahsela a pian hmasak zawkna chu kan khawvelah ni lovin Mars-ah a ni daih thung. Ani hian Mars chanchin pawh thuk takin a hrilhfiah a, Mars-a van thengreng lawng, spaceship, kan tirh te an lo chhiat zel chhanah pawh heng van thengreng lawng te hian Mars tana radiation tha lo a ken tel thin vang a ni a, chu chu Mars-a chengte chuan lo hriain an ti chhe zel a ni. A sawi dan chuan Mars-ah hian indona rapthlak tak mai a thleng a, chumi avang chuan Mars leilung leh an sik leh sa awm dan te chu tihchhiat vek a ni a, tunah hian lei hnuaiah khawpui tha takin din a nih thu a sawi a ni. Palina, The Healer, mi tidam thei. Tidam theihna hi mihring tena neih kan chak ber pawl pawh a nih a rinawm a. He Brazil rama naupang Eleni Santos pawh hi kum thum mi chauh a nih laiin an biakinah tihdam rawngbawlna a lo kalpui tawh a, mi tam tak a bula kal ten damna an chan thu an sawi a ni. Hetlai hmun vela tawngtai dam thei kan tih te nen pawh hi a inzul viau awm e. Pathumna, Supergirl. He Russian naupang Anna Dailis hi kum 10 mi chauh a nih laiin a chak zia a lo ti lang tawh a. Push up vawi 1005 chu darkar khat pawh tling lovah mipui tam tak hmaah ti langin a lo inpho chhuak tawh a ni. Hemi avang hian Guinness World Record ah pawh a lo chuang ve tawh nghe nghe a ni. Chumi hnuah chuan a inthazona leh a thiam thil hmangin mipuite mak tih a hlawh chhunzawm a. He a thiam thilah hian thal kah telin a ke hmangin thal kah a thiam hle a. Kut pangaia kah fuh pawh a har tehlul nen ani hian inrulpui lu din chungin a ke hmangin a tum chu a kap fuh chat chat thei thin a ni. Hemi avang hian ani pawh hi a lo lar chho ta hle a, show hrang hrangah te sawm kual niin a thiam thil hi mi tam tak hmuhah a lantir thin a ni. Pahnihna, Shakuntala Devi, Human Calculator, ani hi kan hre theuhin a rinawm a, India rama piang a ni a, a naupan lai atanga thluak chak leh danglam tak mai a ni. Maths formula har pui pui te hi awlsam tak maiin a chak zo vek thei thin a, mahsela a nu leh pa te chu an rethei em avangin zirna tha an pe thei lova, mahsela a thiamna te hi ani hian a hmang tangkai chho va, eizawngtu niin an chhungkaw chawmtu a ni chho ta a ni. A thluak chak lutuk teh nan hian computer te nena in eltir te pawh a ni thin a, vawi hnih lai computer pawh hi a hneh nghe nghe a ni. Tuna thlalaka kan hmuh ang hian hetiang zata number tam cube root pawh hi hetia zawhna an zawh chhung hian a chhang thei nghal mai thin a ni. He a thiamna leh a rilru chakna hi naupang te a nih lai atanga lo intan daih tawh a nih avangin naupang thil ti thei zingah hian dah tel a ni a, tunah chuan puitling tawhin a boral tawh nghe nghe a. Mahsela he a thiam bikna hi midangte nena tehkhin chuan a chung chuang hle a, super power nei kan tih zinga chhiar tel pawh hi a awm lo hran lo niin a hriat e. Pakhatna, X-ray ang maia midangte hmuh theih. Naupang thil tih theihna mak tak nei Natasha Denkimai hian midangte tih theih loh a ti thei a, chu chu X-ray vision neih a ni. Ani hi doctor te leh damdawi lam thiamna hman tangkai hle a ni a, he a thil tih theihna mak tak hi kum 10 mi a niin a lo insiam tan nia sawi a ni. A tirin a nu taksa chu X-ray ang mai hian a hmuh tlang theih thu a sawi a, he a thil tih theihna hi a lo nei hlen ta a ni. Natasha-i hian he thil hi a hmang tangkai hle a, thil tha tih nan te leh damlo enkawl nan te bakah thil hrang hrang tih nan a hmang tangkai hle a ni. X-ray vision hi naupang laia nei a ni a, tunah hian kum 32 mi niin damdawi in lamah te a thawk mek a ni. Awle kha kha tun tuma naupang dangdai thil tih theihna nei ni awm taka midangte aia chung chuang leh chung nung bik kan en ho theih te an ni a, entute chungah lawmthu kan sawi e.